episode nung berakan muang khan yan hian maze area pona practitioner nalan white fox su saktum du te chu a that veka tichuan gold daring mouse kanami jingu ne na in huta jingu chu sawian an chulai vela boina asima wangin alung oilo hlea ma se sawian chuan za takin ngai damadila dawkhi recovery pill a peya chu chuan jingu chu atilom hlea jingu chuan sawian hian gold daring mouse clan chief chanchu na konga apui theimei theini na ria a chanchu sawian hi alchemist ani wangani tichuan sawian chu maze chunga chuan aluta nalan psychic white fox kai hruaina in heavenly mountain stage chuan thlengta chuta chuan test chuan tranta pastor chuan checkpoint rang an paltlang ngai dona practitioner pani chuan tlan pel tuminan beya ma se sonic wave na tak sutlang zo lovin an hlo chama nalan chuan sawian hena gold daring mouse lem atanga sonic wave lo chuak hian darakin thuak a hong ngal ti asoya doki manga bengkhu point omzi anei don lo chu wang chun sawian chu ama chawa kal turin ngena ma se sawian chuan nalani pu hne na lom thu seinan nalan chu heavenly mountain blood pula hroi thina du ani afuya itum chin ma hawin iti theilawang ti soisu iti thei nge yang atia athu soi chuan nalan ril ru chu khoi hlea practitioner pakha chuan malmaron pan velea leilamakal ai chuan chunglama thlo chu thadongin ria aron intifing khop mai jinsi hina tangin phalna adila remalotia chuan adokhi wings chu activate test area chunga chuan a thlok luta mi zongjong in hi kaltlang ol samdan tu bernin an lo ngai ve bok ingwangi he thil he kan lo ngai to ma sak lo an tia ma serang takin lunglian tak mai chu aron in honga mouse lem pakhatin sonic wave chak tak ape chuak ti aron langa practitioner chuan atur theilova atlata atla ka wangin athi pha he hian midang te chu atlau thong hlea ti chuan fankinger chu aron ting chuak velea race token lan chungin win lightning pavilion zirlai ani thuain ria tira a teacher hina tangin chibai book na jinsi hne na ahlana jinsi chuan an pavilion chu atlo ngei ang ti na changa apu chunga lom thu a seibok chumi hnuwa fankinger chuan a full speed 3000 lightning technique chu activate sonic wave chuan omzi anei lo rang takin checkpoint zongjong chu apal tlang veka alo clear tu tele sawian po chuan puyan tikher mai yana chuan a ngai tua full speed 3000 lightning movement hi thiam view mai la nalan ka hroi don ani chuan ka mang thei don lo ti na ngai tua jinsi chuan fankinger hian he technique hi rei takalo practice to nge yanga asang ber thleng the nge yang ti alo ngai tua ve boka fankinger chuan tlang chip chu rin ange chuan thleng thuaya jinsi chuan stage sapal tlang thu aran puanga adot lea chuan 10000 short pavilion ambi tang ing chu aran pen chuak velea a short chu activate checkpoint lampan chuan a chuang ta into 10 pavilion palia zirlai chak tak tak ten thil di thena na satakan nei dan chu an hu chianga hei an thena fiana atan hian a thahle ani tang ing chu anuya a short technique mangin short tam tak malam pan turin tira sonic wave laka chuan dal tu siama olsam takin achung lam chu a thlengta jinsi point tang ing chu apas chu apuang ve bok ti chuan wangchen chu ron ding chuak velya sawian le nalan te kong chu alo danga wangchen chuan dark energy mang chuan chak takin a thlok chuaka sonic wave chuan omzi anei lo olsam takin rang takin fankinger le tang ing te bul chu a thleng velya lo thlir tu ten an seidan chuan central plains a pavilion hming thang berber te chuan an hming thanna chuan hum him chiang hle me an lo tia jinsi chuan wangchen point te sapal tlang thu aron puang velya chumi hnuwa falling star pavilion mi muking luan chuan za takin test phalna aron dila jinsi chuan thangthar jinga mi polai tak ani thu alo faka dozun master fengjun ji zirtirani awangin afak hle chu hming chuan sawian beng chu aver hle master feng chu yana teacher master yelawa thian thatak ani awangin sawian chuan master feng ka hmu thei ani chuan master yelaw chan chu na nin pui thei nge yang ti na ngai tua
muking luan chuan malama pana sonic wave chung po in a field chu ala chuaka ari chuan sonic wave chu atitopa moi takin tlang chip chu a thlengta ani chuta jinsi chuan thilthar re chuaka an sonic wave hian thingluan sekte a omzi anei don loti test he hun chung chu a zo don hnaya ate na ta na man rim tui ha chu a kangal trep to fengkingar chuan sawian chu ado theile ti asoya ma se wangchen chuan alo ni zata mihla om tak ma se sonic wave paltlangam lawani thu lo sei tesla paltlang ve lo dang te point an hlo cham chuan an dam kho chuak lawang ti an hlau bok chuti lai chuan sawian chuan nalan chu aron kalpui ta a in mel thria tira practitioner dang te chuan iana hingan thria chuan wind lightning pavilion in manan tum mihla om takani ti an chiang hle jinsi po chuan iana chu alo hreve bok makati hlea he heavenly mountain blood pool te sa hian itel ve kalo be sei lawati sawian hne na nalan a hroi tel tur chu ichiang em ti azol boka chu chuan kaltang a har sat na chu alet ni in atipung don ni nalan chuan sawian hne na ama chu ngai tu lo turin a hril lea a tran pui tam tok to ti a hril bok phurit ni adu lova ama cho malam pan mai tur chuan atia ma se sawian chu anuya nui chungin jinsi hne na phalna adila jinsi chuan alo phal saka nalan chuan sawian chu azui veta malaman pan chuan muslim engemaw zat alo chuaka chu chuan sonic wave chak tak ape chuaka nalan beng chu anatana sawian chuan ahong tur ti zi omnan ahnunga omtat turin a hrila heavenly flame hangin sil chiamin sawian chuan sonic wave laka aveng hima nalan chuan ahnunga nai taka chuan azuya ma se nalan chu a chaw chho zel iana chu ena tunma iana laka aril ruput manglo diklo zia chu a chuaka iana tumru na chu angai sang lebok chaw hlema se nalan po chu a beidong du lawa sawian nen chuan malaman pan chhunzawm zela fengkingar chuan sawian hian inti hming than tuma be ani thu in alo comment ma se stage a clear thei chu aring chi alo tang ing chuan chutin ngai dan lo siam du su sawian hin a theina dik tak po ala phau chuak lo mai the sin ti aron se tang ingin sawian ada sang lutuk chu wangchen chuan alo nui zata ma se muking luan chuan athu sei chu alo ti topa chu ti ani chuan hi sawian ani em a chanchin hi ka hretam khop mai kan kum rual pui chau ni chung po in wind lightning north pavilion chi fetian hne na ring na tlan chuak theania theina chung chuang tak ane nge yang alo tia fengkingar chu thu chuan ati thin rim hle ti alang heti lai hian sawian le nalan te chuan checkpoint panhina chuan thlengta sonic wave chu anasa zual sawa nalan chu a chaklo zual sau bok ma se chu ti chung po chuan atumru na nen malaman pan zela voile khata sonic wave chak tak chuan nalan chu aran nuaya sawian chuan a 3000 lightning movement chu activate ngala boroka chuan a hanmana him takin checkpoint pathumna a hruai thlengta ani chu mu chuan muking luan chu alom hle sawian chung changa thuthang a hriat chu a dik tak zet ti asai fengkingar chuan sawian chu boina siam tu me ni thu lo sei velia khu mai chen khuan sonic wave chak tak an paltlang thei donim I han en zelila atia nalan chu a chaw to hle tuna chuan sonic wave omna stage to berle hlaom ber chu an paltlang angai dona nalan chu a beidong to hlea sawian hne na chuan nangma in kal to mai ro sam takin ipaltlang thei don tho sia min ngai tu asu atilia ma se sawian chuan beidong lawa zui zel turin ati hruai thlenche ka tum to a ka hlen nge bokang atia iana chu in ring tok hle nalan chu na zui vele tange nge a chuti lai tak chuan muslim atang chuan sonic wave na tak aron chuak le a iana chuan nalan chu akaya a heavenly flame chuan silt asiama ma se kalzel chu harsa anti khop mai an tol let lek lek thina kal chhunzawm thei to lo tur ang main an lang ti chuan sawian chuan a heavenly flame sil chu a deactivate ala man mai du lo aror technique chu a man to nge ngai don in asia ti chuan lion light golden shattering roar technique chu a activate ta ani he technique hian mostly matanga sonic wave flow chok aya chakjok wave ape chuaka tang ing point asurt mangin sit asiama
sonic wave laka alo in veng bok wave chu achak hle ti a hriat zin si chuan roar technique a hmu chuan makati hle a man lai thon thua an soi thin a thu chawa a hriat legendary dragon roar technique ne na in ang ti a soi he tlang wal hian anei tak tak ti a ring theilo sawian a roar technique awang hian daring mouse klante sonic wave array chakna chu na sa takin atla niama atnulama local turte tan kong ol sampha hle don mouse sonic wave chu atop ta sawian chuan hlotling takin nalan chu aron roi chuak ta ani jinsi chuan sawian le nalan te chuan challenge an paltlang to ti aron puanga tuna chuan practitioner dang te chuan test chuan ma chhon thei to don ani nalan chu a chaw hle a sawian chuan doki recovery pil a pe a sawian chuan a thaim ti azota nalan chuan rang takin a that thu a soya tang ing chuan sawian chu alo lom pui hle a ma se wangchin le fengkingar te chuan an mel renga chumi nuwa muking luan chuan sawian chu 3000 lightning movement chu engchen nge a practice to ti azot muking luan bok chuan a soi jama sawian chu lightning movement technique a man tang kai dan ngai to chuan tuna chuan win lightning pavilion a milang sar tak zinga mi nen te khin thei ani to empty azot khera win lightning pavilion a mi nula pakhat po ol sam takin ile pel thei ti pa chuan anuya muking luan hian fengking arti thindim nan asoi berni fengking ar chuan muking luan chu aron chang vele a I technique ve kha ka tan thil ro pui tak ani hran lo thathum no for pavilion grand meet nei ani tur thua sila ta chuan fair taka in sualna om don chuta chuan kumtam tak chunga muking luan ni alo than chho dan chu a test don ti asoi muking luan chuan nui chungin ke point grand meet chu ka ngak lel to khop mai a ma iwan nei angkhan iwan nei le thei angi ma chu atia fengking ar chuan lom lo je thian a chang le ta kha kha van nei na nge chakna isha chiang khop mai atia sawian chuan an in hian na chu angai tha aril ruin pavilion palite in kara hian in thian thatna om lo tak zetani mel dik taka soi chuan ka bai se ai na sa jokin an in huat mel hle mai atia sawian chuan muking luan lam chu a hoya rimal takin ka be thei chengim atia muking luan chuan arem tia apia chuan an kalpheya muking luan chuan enge soi du inei atia sawian chuan master fengzunji hi teacher aniem atia oh teacher ania lo shit bel du inei ami atia sawian chuan master feng chu mu ka duwa ka master in tun main zong chuak turin min tia thian nai takan nia khoya nge ka mu thiang ti min hril theyang em atia muking luan chuan ingvain master feng chu izan ati sawian chuan a thian hluizir lai ka nia master ia lau chuan master feng zong turin min thrilani tun main in zom na nge tak an nei thina ni nge yang atia muking luan chuan ka pui du lo wang che ni lawa master feng hi akal bo ria khonge om ka hремei ri lo ama ero chu ama mu chu apoi mo viawani chuan thathum hnuwa win lightning east pavilion a iron kaldonia atia win lightning pavilion ti minga hriat chuan sawian chuan aril ruin kalchi ani engem ti angai tua muking luan chu anuya nangle win lightning pavilion in kara boruak thala om ti ka hria ma se ka fiam thu lo thathum hnuwa for pavilion grand meet chu win lightning east pavilion a nei ani to dona ta chuan falling star pavilion a tangpon kan kal nge yanga master feng po atel nge yang atia sawian chuan aril ruin ama ka hmundu ani chuan chu grand meet a chung ka kalve nge yangai don ni chu ti ngai tua muking luan hena chuan lom thu a seya ma se muking luan chu a serious zual so win lightning east pavilion a chuan ran kali tumem ni atia ilo kalani chuan an pavilion hruai tu te nen in ma chhonanga mi hlom tak an nia an ti hlum du nge yang che atia chuta kalchu nangma nge in I thi na hun tur ipan mai ani don nia ati sawian chuan muang changin lungai su ka hlau hran hleinem ti na changa muking luan chuan kalitum tlata I thi puani chuan mindem su angche ma se I master chu master feng thian hluani tak tak chuan atran pui du mai thei cheni atia chuti lai tak chuan dara ron ria malam pan hun to tian ron hriat tira muking luan chuan seibel tur om lo chuan ka kalangi atia a chhauta sawian chuan master feng hu theina hmun tur chu a hreta alom hle ula chuan jingu alo om renga jingu chuan sawian chu kawa te su a zo to ti asoya an kalta a
chuti lai chuan jinsi chu Heavenly Mountain Blood Pool lam hoya tower bula ading ti kan hmua jingu chuan sawian chu chuta chuan aron hruaya sawian chuan za takin jinsi chu chibaya buka jingu chuan sawian chu zota heta hian engwangi karon hruai che ti hria ematia sawian chuan jinsi taksa chungrila hliam en kol turin min hruai ni ti na changa jingu chuan jinsi lama hoya he no panghi alchemist pangai me ani lo ti ka hril to je kha atia jinsi chuan sawian chu ka chungril hliam te hi mu thei tak tak em ni atia sawian chuan alua bungata jinsi chuan damdoi ne mati sawian chuan jinsi meridian chu achek saka jingu le jinsi chu an hlau thong lu hlea sawian chuan heti hian a soifia senior jinsi itaksa hi fire poison hian aron beito a anasa hle ani hetiang poison hi ka voi khat hriat na ania lakchho chu harsa khopang ti na soifia jinsi la jingu te chu an lungai hlea sawian chuan lakchho chu harsa dona ma se thil theilo top ero ani lo tin aron soibel lea jinsi ril ruwa chuan beise na thar aron oma ani chuan fire poison hi ipai chuak thei tak tak angmo atile kher sawian chuan pai chuak hi ka tan hian a hlom hle dona tuna ka chakna nen chuan ka pai chuak fek thei lawang ati jinsi chuan ani chuan dozong level i thlen theinan puita che ila ka taksa fire poison te chu ipai chuak kim thengem atilea sawian chuan chuti ani chuan engmi thot nge i manang atia jinsi chuan Heavenly Mountain Blood Pool a hian chumi beise chuan anilom ni ilo tel atia jinsi chuan a soifia Heavenly Mountain chi pa hian Heavenly Mountain Blood Pool tia hriat khurthuk taka oma tlangram zongzonga chakna bulber chu heta hian a om khomani achunga chakna chu athiang hlim hlea abik takin among lama dense energy chu athiang hlim le zwal katan po hun reilo te chunga 7 star dozong thlen thei hial na ania atia vontleng hian van doi thak takin July Blood Pool noi lam chu fire poison in a khata chu tiang ni lo se chu tuna hian kan klan hi tun ai fe hian kan ro puanga kan chak zokang ati amonga ikal the ani chuan dozong level i thleng theyang atia sawian chuan senior itaksa a fire poison po kha chu Blood Pool noi lama dense energy atang lo chuak ani nge yang ma se ki ain i chak zok daya nang point i dole theilo ani chuan katan chuan a hla om zok don lom ni 9 star do huang chau ani sia nang dozong 6 star lai inia atia jinsi chuan ma se thilwang le hlu em Heavenly Flame ni ya eng poison point ati che theilo che chu wang chuan fire poison hian keima angina ngong lawang che ti na changa sawian hena fossil token a pea he token hian Blood Pool noi lam layer chu a hong anga ilut tlang theyang chu tiang chu ania he deal hi enge ingai dan ipom do nematia sawian chuan ole deal chu ka pome Blood Pool nueta ka chuat nuwa ka hloting theya dozong level ka thlenga ni chuan i taksa atang fire poison pai chuat tumin ka thei top ka chuang ti na changa jinsi chu iana chana awang chuan alom hlea ti chuan episode chu heta hian atop ta ani episode lo omle tur tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye